Awle tunah hian hei tahna bang panin ih kan kal mek a tunah hian kan ri map map mai a hei kan tam khawp mai a aw hei. He lamah kan motor a chuang kha. Tian mipui kan insur tel du dur mai hei kulh bang a lungchhiat thlak khawp mai. Hunah hian Harmon tlang chuang chhuak chhovin Lal Davida kulh te fang chhovin tihian tunah hian ṭahna bang ah hian tian kan kal mek a ni tawngtai turin kutpui pathum Salosh Regalim hmangin tunah hian Jerusalem tlawh kut kan hmang mek a Nazareth atangin kan kal a tunah hian hei mi thahnem tak mai tunah hianin kan in Sul pel du dur mai a ti hian saw rimawi te nen ri rep rep mai a, a lunglen thlak hle mai. Saw mi tlangah sawn ahh Israel te lal ropui tak mai Lal Davida kha ih an phumna hmun a ni a, heng lai hmun te hi tunah hian rimawi nen an ri rep rep mai tian a haw lam leh kal lam nen. A kan in tawk dul dul a ni ber mai a tunah hian hei a a ropui khawp mai. Tunah hian ri rep rep mai music nen e khai a nuam dawn khawp mai hemi hruaitu nu pi Emuna i nula Emuna i. E khai hei lukhum mak tak tak thum te nen kan ri nawk mai tunah rimawi te nen kan ri nawk mai ni hi. Jerusalem tlawhkut kan hmang mek tunah hian Israel fate tan hmun ropui leh hmun nuam kan Lal Davida chulaiah sawn an phumna hmun te a ni a Jerusalem hmun tunah hian kan infuak khawm mek a ni. Keini group pawh hei helaiah hian kan tling hmur mai a Nazareth atanga kal kan ni a keini hi. Kutpui pathum Jerusalem kut tawh kut kan hmang mek a ni.